Movie Plus channel kan lo let leh ta e. Vawiina kan movie recap tur chu Nailed, Korean drama comedy, Sanghni Sawmpakua an tih chhuah kha a ni. Korea ram lo langin khawdaiah chuan nupa tuak thar Jae-gu leh Sanyang ten motor siamna dawr te tak te siam ve bawk mah se dawrtu an neih ngai loh mai bakah driver te chuan dawr a awm tih pawh an hre lem lo. An sumdawnna a hlawk loh em avangin an sum lak luh pawh a bei tham hle a, an eikhawp an thawk chhuak ve chang chang chauh a ni. An khawsak harsa tak chuan Saniangi leh a chhungte inzawmna chu tichhiain Jae-gu-a chu makpa atan an iaiin an pawm thei lo a ni ber. An sumdawnna a tluan loh em avangin Saniangi chuan naute lem siamin sum tlem a zawng a lo la lut ve a. Mahsela an harsatna belhchhah turin an dawr bul lawkah chuan construction company ten hna an rawn thawk a. Motor kawng te chu an lirthei lian pui puiin a dan hneh mai bakah Jaguar te garage dang vek khawpin an client te chu an khat thup reng a, customer an neih tawh loh sa tehreng nen an tan chuan chahna hlir a ni mai. Tukhat chu Jaguar insum thei tawh lo thenrim puak ke chuan construction manager leh a nupui Yeri te chu hmuh tumin a va kal a, zangna dawmna pe ngei turin a phut a ni. An inpawh buaina lamah manager te fanu chu a su tlu palh a, construction lama thawk te pawn mi a ah ngaiin security ten police station lamah an hruai nghal. Ani chu buaina chawh chhuah a chin avangin rin ai daihin police station lamah chuan a lo tlang nel phian mai. Police officer chuan zangna dawmna a dawn theih nan local shop association chu zawm ve mai turin a lo hrilh a. Police pakhat chuan thuthang a hriat chu lo hrilh ve bawkin tuna a dawr luah hawh lai Jaigua pu zawn ta chu a pu zawn chuan hralh a tum rilru a lo ni. Beidawng taka a haw kawngah chuan pa pakhat a truck chhia lo buaipui lai chu tawkin a chhe lai chu thil man tlawm tak hmanga a bel sak hnuah thla kher lo pawn kum eng emaw zat a daih tur thu hrilhin a kalsan a. In a thlenin a nupui Saniangi hnenah thuthang chu a dik leh dik loh a zawt nghal. A nupui chuan thu dik hrilhin hun rei tak chhung chhiah an pek theih tawh loh avanga a pa inhralh a tum thuin a chhang. An inhauh buai hmain thinrim takin Jaygua chu pawnah rilru ti thawveng turin a chhuak a. Beer leh cigarette te chu duh viau mah se, a pahniha leina daih a neih loh avangin cigarette man tlawm tak chu leiin a zu vang vang a. Naupang pakhat chu a bulah lo kalin hmanah a school kal tur a thlah avangin dawr neitu nu a pi chuan lawmthu sawi nan beer um khat chu a rawn pek tir a ni. Ngainat zawng te nih chuan min lo like sak la, subscribe button kha min lo hmeh sak ve keuh bawk la, a thlawn vek a nih kha aw. Chutia beer a in mek lai chuan Local Shop Association hotu lu ber Mister Muna leh a chhuihhruai pakhat chu an rawn kal a, tlai lama truck neitupa hnena tihdan tha zawk a hrilh avanga an hlawkna tur kawng a lo dal avangin thenrem takin Jaygua chu an sawisa. Zanriah a neihnaah Mister Munan a thiante hnenah thil awmzia a hrilh hnuin a thiante ho chu Saniangi pasal thlan fuh loh zia sawiin an titi tui hle. Mister Mun chu tho vutin Saniangi a duhna a la kiam loh avanga an relna te chu ngaihthlak hrehawm tiin a kalsan hlawm a. Ni engemaw zat a ral leh chuan Saniangi chu chhungkaw inhmuhkhawmna amah chauhin a kal. A chhungte chuan pasal atana Jaegu-a a thlan avangin hmusit takin an lo tawngkhum leh hlawm. Jaegu lo langin a sum lo khawl ve chhun hmanga cake te leiin a thawmhnaw haw chawp nen a nupui chhungte surprise tumin a va kal ve a. Pawn atang chuan a chungchang chhe tak taka an relna te chu hre phahin lu pawh lut lo chuan rilru na takin a haw leh ta zawk. A haw kawngah cake chu kawngah a thlauh palh a, a thil tawn zawng zawng te nen inngaihtuah lungpuamin chhar pawh chhar ta lo chuan thinrim takin a pe darh ta vek mai. Car pakhat a ke a chhiat avanga kawng laia lo ding reng chu a hmu hlawl. A dawr kawng hmuh pah chuan a siam that sak nghal mawlh mawlh a. A dawr piaha construction hnathawk mek tu ten motor ke tichhe thei thil an thlauh nasat zia te sawiin a phun malh malh a. An motor chhiatna chu hmun reh leh fal tak a nih avangin Jaguan extra charge a dil belh. Duhthlan tur nei ta lo chuan pawisa an pek belh ve mai bawk. Kawnga thil tla, motor ke tichhe theitu a chhar laiin a nupui chu a chhungten car in an rawn thlah a. Jaegu-a chu biak pawh be lovin driver chu a tlan let leh nghal. Chu thil chu Jaegu-a'n a la nain a thinin a tuar ta lo. A nupui hnenah a vui ve ngial a, mahse an nupa in an inhau zui chiam. A nupui tih lungawi nan tiin tun lawkah a pawisa hlawh chhuah chu a pe vei hmak bawk. An zan mutnaah Jacob-a chu a thil tawn te vanga muhil thei loin a let a let a, ngaihtuahna thar tha tak neiin zanlaiah tho them themin motor ke ti thep thei turin perek tam tak chu kawng laiah a dah a. A ruahmanna chu duhthusam anga kal dikin a tukah motor ke thep avangin dawrtu mi thar pakhat an nei nghal pang mai. Tun tum chu felfai takin rate pawh a siam ve ta. Mahsela dawrtu a nei leh ta mang tlat lo. Chutia dawrtu a neih tlem tak em avang chuan zan hmasa lama kawngpuia a thil dah chu a va en dik a. Construction company te truck lian pui pui chuan kawng sirah a lo hnawl liam vek a lo ni. Truck ke chu a len mai bakah a chhah that em avangin a lo ti chhe zo ve hauh lo mai. Jago-a chuan tihdan dang ngaihtuahin beidawn mai a tum lo. Zan rei tak mengin motor ke a thep theih nan tiin kawngah chuan a vawi hnih nan perek awm khauh zawka a duan chu a dah leh ta. Mahsela a nupui Saniangin a man chhuak ta tlat. A pasal thil tih chu rem ti loin accident a thlen theih mai piah lamah man hial a tawh theih thu a hrilh. Mahse Jaiguan lo hnialin motor neitute chu tourist hausa tak tak sum lama harsatna nei lo an nih thuin a chang ve tlat a. Chutianga thil tih chu inbumna a nih loh thu a sawi zui hram. A hnuah pawisa khawl ve a duh tawh thu leh a pu zawn hnen atanga dawr chu lei chhawn sak a duh thu a sawi chhuak leh a. A tirah Saniangi chuan pumpui lo viau mah se, a ni tela sum lak luh an neih ve zen zen takah chuan a rilru pawh zawi zawiin a thlak ve. Tukhat chu construction manager nupui Yeri car chu a thep ve tlat. Jaegu-a'n a lo siam sak mek a, Saniang pawn intur lo hluiin a awm nawm zawk nan a lo kawm hlim. Rin loh takin Yeri pawn nelawm takin a lo be ve siam siam bawk. Naute lem sawm a hral atangin cent nga chiah a hlawh tih a hriat leh zel hnuah phei chuan a khawngaih em avangin naute lem pakhat chu bak sawmin Yeri chuan a lei sak a. Mahse, Saniangi chu a rilru a nain tanpui ngai ngawih ngawih angah a ngai niin a hria. A pasal hnenah chuan va kalin tyre thlakna man chu a ti to mah mah tiin Yeri chu tihtlawm sak turin a va hrilh a. Chumi ni atang Saniangin a pasal thil tih chu a thlawp thain zan rei tak thleng a hna a thawh chang pawhin in tur te a lo ken sak a, pawisa thawh chhuah teuh a, Yeri ianga inchei ve a chak thu te a hrilh fo. Zan laiah a pasal rual a kalin a pasalin motor ke tih thepna tur a dah lai chuan Saniangin flash light in a lo en ve thung a. Chutia zan tina perek dah chawp ai chuan Nghet taka kawngpuia bel mai turin a pasal chu thu a rawn. Zan khat chu police officer-in rawn hmuhin zan tlai tawh taka an nupa a khawlaia an awm avangin ringhlel ru takin thu a rawn zawt fiah a. Mahse, Jaegu-a te nupa chu lo duai bik lo. Police car chu ama mimal thil bakah hmeichhe phurh kual nan mai mai a hman avangin dan a bawhchhiat thu an lo hrilh let zek. Tlema tlemah man an tawk lo chauh a ni. Zan hmasa lama police in a rawn tih buai avang khan perek pawh zan dang aiin an dah tam hman lo. Chumi ni chuan customer pawh an nei lo a. Mahse a nupui chuan a naute lem hralhna sum chu tlem a zawng lo la neiin chung hman chuan Jago-a chu dawrah beer lei tur leh an ba te pe fel turin a kal. A lawmna ni pah fawmin dawra hmeichhe naupangte chu a scooter-ah a phur kual a. Chutih laiin a nupui pawn kum tam tak hnuah a vui khat nan salon-ah a sam a siam tir ve bawk. Jaegu-a te nupa chu an sumdawhna lama an tluan zia mi thenkhat ka atanga Mister Moon-a'n a hriat rualin a ringhlel ru hle. Scene dang lo langin zanreiah Jaegu-a te nupa chu an hna ngai thawkin kawngpuiah an lo bur leh ngar tawh. Perek te chu kawng laiah drill hmangin an lo char bet a. An tluangin sum pawh an ngah chak hle. Jaegu-a chuan a nupui hnenah a duh ang zawng thawmhnaw a lei theih tawh thu a hrilh rualin dawr leina atana an inkhawl a ngaih thu a hrilh tel a. Chutih laiin Yeri-i fanu chu misualin a lo kidnap. Police ten rinhlelh awm deuh an awm leh awm loh an zawh chuan Saniyangi naute lem a leisak kha rawn theh chhuakin Jaygua leh a nupui Saniyangi te chu a rinhlelh thu police te hnenah a hrilh a. Mahse police officer chuan anmahni man theihna tur finfiahna engmah an nei loh thu a sawi chuan police pakhatin Zan hmasa lama an nupa a kawngpuia a hmuh thu leh an khawsak dan mak a tih thu a rawn sawi chhuak. Darkar rei lo te hnuah Police ten Jago-a chenna zawng chhuakin a nupui tel loin amah chiah an man nghal a. A chhan chu a hma lama insakna hmunah khan buaina a chawh chhuah avang leh hmeichhe naupang a lo sut palh tawh vang khan a ni. Jago-a chu Police Station-a thu an zawhfiah laiin an dawr chu Police dangin an lo dap ve bawk a. Dawr neitu Saniangi pa pawh a awm ve bawk. A pa chuan a fanu thlavang hauh a hnekin a makpa Jago-a chu a zahpui thu leh a fanu chuan an thu a awih loh man a hmu a ni tiin a hau let hrep a. Zanah chuan finfiahna engmah an hmuh zawh loh avangin thubuai engmah ziah luh sak loin Jago-a chu an chhuah leh a. Police officer-in a thlah haw kawngah chuan ngaidamte dilin an dinhmun a hriatthiampui thu leh ama tana huaisen taka ding chhuak ngam ve tawh tur ten a fuih. A tuk zingah Jago-a chu kawng laiah a hna ngai thawk turin a kal a, a awm bo chhunga sum tam tak an hlauh vang a ni. Saniangi chuan a pasal chu a ngaihtuahin an thil tih chu an man chhuak ang tih mawlh a hlau. Mahse chu chuan a pasal rilru a sawhsawn tir der si lo. Chutih laiin Mister Moon-a pawn Jago-a chu lo la ring hlelhin thil eng emaw tak thup an nei niin a hria. Police ten evidence awm loha engmah an tih theih tak si loah chuan a unaupa police chu chung nupa te lakah chuan a mit len deuh turin a hrilh a. Zan khat chu Saniangin perek te kawnga a dah lai chu Mister Moon-a'n lo hmu rengin Saniangi a kal fel ta maw tia a va en chian chuan Perek an hman tangkai dan chu a hrethiam ta uar uar mai. A thil duh tak hre chhuak ta a inngaiin a lawm hle. Perek avangin an eizawnna pawh a tluang leh viau a, an nupa chuan an thil ei te pawh a tui chho leh tan khawp mai. Tlai khat chu nupa tar tawh tak inentir tura kal mek te chuan an perek dah avangin harsatna an tawk ve tlat mai. An motor ke chu Jaguar siam tirin discount hram turin putar chuan a ngen ve ngial a, mahse Jaguar lahin a hniam sak duh bo si lo. Chumi hnuin an mamawh lamin Saniangi chu a chhuak a, dawrah Mister Moon a lo awm ve in perek hmanga an thil tih dan zawng zawng a hriat thu leh sawi chhuah sak a duh loh chuan a ruka hmu turin a hrilh. Zanah chuan an nupa in an muhil thei der lo. Jago-a chu nupa tar tawh tak te chunga a thil tih avanga inthiam loin a nu leh pa boral tawh te hial a ngaihtuah chhuak a. Saniangi erawh chu Mister Moon-a'n a chungah enge a tih ang tih ngawt a ngaihtuah. Rilru hah takin a pasal hnenah chuan mi tu emaw ten an thil tih chu hre chhuak ta se engtin nge an chin fel ang tiin a zawt a. Police ten an hriat chhuah hma an tawpsan tur thuin Jaguan a lo chhang awlsam et. A tuk zing lo niin zingkar atang Saniangi chu a rilru a buaiin engchen nge dik lo taka sum an lak luh dawn tih te a ngaihtuah neuh neuh a. A nuna thutlukna siam harsa ber chu siamin Mister Moon-a hmu turin a kal. Car back seat ah chuan Mister Moon-a ka a hup beh sak theih nan hun an hmang dun ta a. Chumi hnuah Mister Moon-a pawn a unaupa police hnenah chuan garage neitute nupa a chhui lai mek chu bansan turin a hrilh ve nghal bawk. Saniangi chu a rilru a hrehawmin a inten hle. Chutih lai takin a thian hluite'n bazar puiah an lo sawm a, ani pawn rilru tihthawven nan tiin a lo pawm ve bawk. Zan tlai takah hawiin a sam leh a thawmhnaw inbel te chu mi thar hlak ang maiin a dang ta zar mai. A nupuiin zanriah pawh a lo siam sak loh avang chuan lungawi lo takin Jago-a chu a phun a. Mahse a nupui chuan nga tan mah ti lem loin inbual turin a kalsan. Solvent hlauhawm tak a lei chu inbual fai nan a hmang a. A pasal muthilh hnuah rilru na leh hrehawm ti takin Saniangi chu a tap keuh keuh mai. Ni engemaw zat a ral hnuah an garage bul lawkah chuan car accident a thleng palh hlauh a. Reiloteah police an rawn lang thuai dawn tih hriain Jago-a chuan hmanhmawh takin an perek ve luh ho chu a la chhuak sawk sawk. Chutih lai tak chuan car khalhtupa chu rawn chhuakin kawngpuiah Jaguar a awm ve a ni tih a rawn hmuh rualin engmah sawi se set loin chak takin a tlan chhe nghal a. Jaguar chuan a chet dan chu mak a ti hle. Engemaw tak a car ah chuan a awm nia ngaiin a va en a, chutah le hmeichhe naupang an kidnap ngei mai kha a lo awm reng mai. Darkar rei lo tea reporter leh thenawm khawveng te chu an rawn pung khawm a, reporter ten Jacob-a chu interview neihpuiah an sawm. Mitin mai chuan an hmu hero hle bawk. Sorkar lam pawh lawmpuina thil pek te hlanin an rawn kal a. Saniyangi pa pawh chu hmunah chuan rawn lang vatin Governor hmelhriatna remchangah lain a makpa nen inlaichihna tha tak an neih thu te a rawn sawi luam bawk. Naupang a chhanhim avangin Jaguar chuan lawmman atan pawisa thahnem tawk tak a dawng a, a tawp a tawpah dawr pawh a lei ve thei dawn ta. A pa in extra charge a dil belh takah chuan Saniangin lei loh mai a duh leh hnuhnawh a, mahse Jaguan a puzawn leh a nupui chhungte tih lungawi nan a nupui remti lo chung a leisak ta tho. An phal lo chungah an fanu a neihsak avang te chuan ngaihdam a dil leh hlawm a. Sum chu car thar leh nan te hmangin an awh zawng chu an lei ve zel mai. Khawmi te pawn nupa rinawm leh ngaihsan awm tak angin an hmu tawh. Tichuan an sumdawna chhunzawm turin kawngah perek te chu an dah leh tan a. An dawr kawtah chuan electric hmangtea thil tarin thawmhnaw thar te an lei piah lamah restaurant man to tak takah te an chawl a. An nupa chuan khawpui lian zawk lama pem chu an tum rilru hle bawk. Customer tam tak Jaguan a hui laiin Mister Moon-a'n customer tlem te bak a nei ngai lo a, a thinrim chuan Sanyang-i blackmail leh tumin a call. Mahse Sanyang-in a pick duh tawh hauh lo. Mak tak maiin car pakhat chuan Jaguar chu a rawn zui tlat mai. Tlai khat chu spot ngaiah Jaguan a beer a lo in der der laiin thawm ri dawt a hre thut a, police te chu zui ruhin damdawiin lamah an inzui lut. A perek dah avang khan accident lo thleng lehin tun tum chu a driver pawh a na hle. Rilru i pik leh inthiam lo taka chhuakin hospital kawtah chuan a thu a. Chutih lai takin Mister Moon-a chu amah hmu turin a rawn kal. A thil tihsual zawng zawng midang lakah a puan zar sak hmain chu hmun chu chhuahsan turin a rawn hrilh. Jaegu-a chu mak ti takin a car-ah a lut nghal. Hmanah a nupuiin zawhna mak tak a zawh. Mi tuten emaw hre chhuak se engtin nge kan ti ang tia a zawh kha hre chhuak uar uarin a nupui chuan engkim a lo hre vek tawh a ni tih te a man thiam nghal. A haw kawngah chuan a nupuiin kawng laia perek a lo dah leh nghauh nghauh a hmuh phei chuan thinrim zualin chhuak tura hrilhin an pawisa lo khawl te chu halral a tum a. Saniangi pawn tap zawih zawih leh inthiam lo takin a thil tih te chu Mister Moon-a a ngawih tir theih nana ti mai a nih thu a inpuang ta. Thil thleng tawh chu siam that theih a nih tawh loh avangin an sum hai luh te chu nuam taka chen a duh zawk thu Saniangin a sawi leh takah chuan Jaegu-a chu thinrim takin kawng laia an perek dah te lak chhuah tumin a kal a. Mahse chutiang mai maia awlsam taka lak chhuah theih a lo ni awzawng lo. A tuk zing lo langin Saniangi chu a thawmhnaw thar leh makeup thar te nena a inchei hlarh hlarh laiin a pasal erawh chuan truck lian tak hawhin perek an kilhna kawngah chak takin a lo tlan a, chu truck keri tak chuan perek te chu a nawr pil theih a ring a ni. Awle, khati zawng kha vawiin atana kan tih chhuah thei chu a nia. Kan channel min ngaihhlut sak a, a tir atanga a tawp thleng min en sak tute chungah a bik takin lawmthu kan sawi e. Ni hman nuam vek ule.